India sipai tra rampon le ram chunga tanga beina athlena chechuak thei ngal tur ramven him konga alung phum poimo tak National Security Guard Black Cat Commando tiaria thina hian kan Mizo tlangwal chuanom tak tak te anlo lu to thina a then phei chu firfiak beina te Black Cat Commando in beipui an thlak na lo chetla to thin te India ram ruai tu lok tak tak veng tua te po an lo trang to hlomani kumsang ni som ni patni mei thla khan thingsai khuwa cheng pu Joseph zo than puya chu NSG atang hian aron pensona Black Cat Commando ani chunga an hun mandan an training how tak thamzet mai te chu min thrila NSG thil ti thrin tlang pui a soifiana hi ngai thlama support te ang MSG na kan main role da ber hitu elhabe ang kanita chuanin counter hijack kan tite thlona lo hijack ta khambi volu chwate chuanin building ate engema hostage civilian ten lo man betta katiang volu chu angte chuanin tuna hianin englo pakhatle jungle warfare jungle operation ram noya ngai naksalai thel kan tiangte katiang ho vape te chu main role ani do perme building kan tita building chaw lo ta metro te poni se bus te poni se train poni se katiang akanin hel ho ten ti kan mishing an lom kasri she thiam danin mishing civilian ten lo man betta engi mothil phudan lo nei ta katiang ang valu chwa khani mai chon thlauna poni tho chu ni do perme pu Joseph hian kumsang ni le som pathum khan Assam regiment ta zoma a omna unit hi kumthum dan zela inson kwalin Assam West Bengal le Jammu and Kashmir ate anom mana kumsang ni le som pakwa khan NSG alu turin akala an training chu a hau tak tham khop mai NSG alu hi thil har salutuk phei chu ne lawa sipai la junior deute la fit deute tan phei chuanin thil har sa kha ni san lawa physical fitness ti khanin kan kalta chuanin melo receive for set quarters kan te mea khami akal training tura kalte lo receive na mun reception counter ang ve deura khani chu khatiang reception na mun kha mata chuanin kar ni khatte kha milo rol vele no chumi no chuanin tlan kan ti running kan ti te firing kan ti te physical activities chin up kan ti te push up sit up kan ti vel kan test ta khang kha chu normal ve kan ta khatiang khanin pass tu chuanin running big ate khatiang physical activities ar musum ga chon set satisfactory kan ti chau kha ngai ta ange a level niam barangani chu fail lo kha chuanin training tur khan tling amar chu fail chuanin atlin thelo ve thung ta ni chuanin firing big a hianin heta army kan man pangai insas rifle kan kapa 25 meter atang cheng kan kapta chu chuan mupanga nge pathum ka chiang chelo ka soisual mai the ta chuan kan kapa chu 5 cm aya zau ni lo tur ni kan silai muka kha pathum panga polam ta sem 5 cm kan katlin chuan an training thei 5 cm aya enge adar chuan kan training thei lo topin ja chuanin chu ni le ta chumi zo chuanin an tlak tam na ber ti mayang psychology ai kan psychology test na ang kha computer ate khanin dover test te kan te kha ting kha kan nei ta chumi kan pass vek no chuanin training turing kanin bot sai tran training shim hi chu ataf ve khop maya je tu cheng lo mai ro chu mishing risel thapang ai le sipaya training lo nei ve niel nual to ti meng katia anga sam regimen po training chok thei tan chon hupur om kha om ran pa chong lo ni chu eng ma thil har kha om chong lo ma ro chu tle ma tor chel ve de le enge do thei na nga ve de te kha ngai ni chu kan han thlenga training turin kan training thei ni ti kan riat ringot jana ta khan in ruak hian nge tong moi lo ni lo ta se ki korte ne chau hian den vai vut no ya kan classic cover ani ve ni chu tuin min phua te han kan tor chelle kan do thele nen du khan in permeng chu ka timaya asan pa in vuak in ben in ne khatiang eng mom chuang lo kan lum pop de ha min lum tira ti lo chonin rem na ma ni na san pa zel kan ta te ha ka ten kha bultan na chun me tir kar ni chung je ka soi thim dan chonin
อันดูคนนั้นตัวเห็นมินนี่มันดีเบอร์ไม่ก็เสียกันอาจารย์จูกันโดดเทเลคันเอ็นดูประคัดบกจูบากันนี่ตินเฮียนินเทรนนิ่งไปต่อเราก็หัวดูตีขันอมเวรังบกหัวดูเขาจูหัวเทมานี่เปรินชิวนี่ตาก็หัวดูก็เทรนนิ่งไปต่อเราก็เลี้ยดูตีเตเองเงโมเราอินเลียมปัลเตกุดเล่เกเราติดเล็กปัลเตก็เตียงเตปก็เองเงโมวันโดยทิลตัวเราอมเวจ้าว่าขัดยังไงนี่วังขันนี้ตินหัวหินอมเวรังนี่จูมันจนเข็มนะคะอินเข็มนั่นเต็มแม่งจูขัดยังกันกัลปุยอาจารย์จนนินจันขัดเพย์จันขัดเพย์ตีละจันหิทุ่มเวลาจนจันโคตรชักกันเบนเตปงเวมาจวนนินกันหลุดที่ละเฮียนินอาการขัดนาเกจิเรียดมินอาทิตย์ตาเกจิเรียดจูรูมากันหมดไล่เละรูมากันหมดไล่กันนักละว่าจวนนินกันปีตีไล่เตกันสิไล่กาไล่เตกันนักละว่าคอยอาโปกัลโดนี่ละคอยอาโปกัลโดนี่เกอินกัลโอยนี่ละว่าตลานตัวนึงตาเกียกัลข้าเทลตาเนี่ยจูกันตานเจอตาจวนนินเกจิเรียดจนบุลกันจนนี่อาการนี่นะเกจิส่งปัญญารุนกายชัวอาการทุ่งนะเกจิส่งปังอาการลีน่าจนเกจิส่งเปรียดฟิกสต็อปอันนี้ไม่บาลูเกจิส่งเปรียดกันฟิกสต็อปเบียกันอาการสิไล่เล่มกันเกี่ยงโรลคอลฮีอันนี้เบรัตลานเตจูกันตลานที่ขันแอคทิวิตี้ไฟริงอันนี้ปนกันไฟริงไม่ฟิสิกอลเทรนนิ่งปนฟิสิกอลเทรนนิ่งกันนี่ไม่ที่ขันนี่คลาสนี่ปนคลาสกันช่วงง่ายใช่ไหมอาชีพเบรัตจูจานโรลคอลที่เบกเกสส่งเปรียดเลสิไลหันดินงดไล่ค่ะเอ็งมาตีเทสิโลเอ็งมาเราสวยเวทีต่อทิ้งสิโลก็ตีไล่ค่ะอะไรที่ยังเริงเสียจานากันเทรนนิ่งจอดาร์กว่าดาร์สมัยจังกันหันชนะยิงดาร์ขัดดาร์นี่เวลเคล้งที่หันดินปลอกข้าเชื่อมาจวนนินอาเชื่อมเล็บกติปะข้าจุกเชื่อมไล่ฮักก็สวยพัตังนักกินอันนวมจินข้าจุกก็สวยท้องอาเชื่อมลักกติปะข้าจุจานกันหันมุดโดนที่หันินดาร์ขัดดาร์นี่บอร์ดโชว์ลงเนี่ยจานมุดโดนตุยลิตรนี่ขวาลุมเดียวโนลิตรนี่อินโซงเงี้ยตัวอันที่ตักขี้เชื่อมกติลดูกันฉันจุชูนักันตุยน่าฮัลกันลาวากันตักซาตุยที่เองติกไล่ปนตุยอานักันเนี่ยเบกเตเองติกไล่ปนกันนักเร่งลิตรนี่เองติกไล่ปนจุกันนักกันอิงเร่งตาที่หันเองdehydration well ที่ยังอาลอมลงนั้นตุยกันอิงเร่งตาขัดยังนี่แหละตุยกันยังตัวโน้จานมุดโดนะตุยลิตรนี่อินเตะที่เราหาร์ละตุกันมั้งขณะนั้นชุดชอบปฏิการอินตีลุยนะอินตีจุไว้ขัดอินก็ไม่ข้างไอ้บักเสียปวดหัวเสียนอนบ่กันปวดปุ้งเสียละมั้งจุกันปวดอ่ะซุงตัวรักกันพัลเล่ชินสีแล้ววะซุนโดนปันตาขันซุงรออันนี้ไม่ดินนะขันซุนตบปันไม่มาสิตัวมาขัดยังซุงดูปัดลิงเวกันเนี่ยขัดยังซุงดูขัดชวนน้องบิ๊กจวงแล้ววะตัวนี้อัลลวกชวดเทียอินคอมลวกเลยเทียเกี่ยวกับอินคอมลวกเวจ้าสินะกัตรเทียตัวเราตัวไปอันชวนนี้อาเชื่อมนับปะกัดจุดตัวกันอินตาจะมีนูดาการขัดดาการจนเวเอาเวลาชวนนี้ที่ขันอินมุดนะหุ่นเต็มปตาดาร์นี่เลยจนมีบอร์ดชัวกันมุดโดนะมุดกันมุดเจ้าสุนัขชัวกันเท่ากันชัวกันมุดเลยเจ้าสุนัขชัวกันที่ยังเร่งกันอีบางกันนี่บัวชักเลยเดี๋ยวนี้จุไลเตะมุดไม่อุลาวอันนี้จะมุดนะหุ่นกันเดียงอ่ะพวกกันนี่กันมุดเล่มันนี่จะมองกันมุดเล่มลุตุกเล่หุ่นออลกันเนี่ยเราลุตุกทิลดังกันตีเล่ unexperienced in car หุ่นเล่มลุตุกเล่ตลานง่ายเร่งสีขัดยังไลเวลค่ะอาเชื่อมเวเดียวไล่เบอร์จูนี่ไหมชัวนินอันนั้นนั่นเตะจูอัตตมกันเราดีมเวทีแมงเองหมดลำปังเราลองเราง่ายเราแต่ละมีสองที่แมงสิไปชัวนินกันนี่น่าไอ้สังเลี้ยมาไอ้สังเล็กนี่กันเราจัดเท่านี้มีแค่นี้โปรโมชั่นนี้มั้งกันสิไปนะมันอันนี้มั้งเล็กหันตีเวแต่ขัดจวนนี่ริลรู้เฮียนี่เราด่าสร้างเวเดี๋ยวตาขัดตีนี่เทตัวหันเทรนนิ่งขัดจูเชื่อมเดี๋ยวมาเสียนักกินนักกันเทรนนิ่งโชว์นักกันเนี่ยตัวกันเชียร์ตัววางขันอันนัวเวนี่บ้ากะอามิมาละอินเชื่อมล้อกันตีพวกขันนี่ตัวยามินหินปนไวส์หิมมันนี่ไม่อยากขัดตีมาขัดจวนนี่ตัวยามินผูปนไวผูอันนี้เลยไม่ได้ขันเบรกอัพปนเกมมันนี่กันนักแล้วไวน์กันนักเลยเท่าขัดตีมาขัดจวนอาศิมอมซงก็ชุดเตจวนนี่นุ่ยเตะให้สุดอุจจาระจางจวนกันด้วยแหละวัวเจริญมันนี่นี่kakak ni maya tu tiang asyam ngor wat clear tang jon asyam zep thu cheng lo ma se asyam na phe na lot lin tum mi ti meng ka tiang tan kha chuanin thling da tur kha tam ve ti meng mo o kan training chuan no kan ni na tur ngai toran kha chuanin asyam kha chu eng mani lo ti meng mo chu tiang chu ni mai
chuanin kan training chung hianin silai hi army kan khoyang hi kan khoi lo ta NSG chuan MP5 kan kapa chuan kan main pistol hi kan primary weapon hi MP5 ani chuanin kan secondary weapon si pistol Glock PG 17 19 26 kan neita 17 le 19 ni kan mangtlang lon bertang MP5 le pistol firing te chu kan test ta ti khaning firing kan neya kan firing mor khop mai ni ti hen firing ani rongot me firing le physical activities ngai pe mai ma fit le silai ka thiam khan ngai pe mo de ni de pe mai chuma chu kan ti de char ni chuanin kan silai dang spas gun kan ti te chuanin sik rifle kan ti te khatiang ang kha chu kan training lai cho kan khoi lu tuk lo a class ang kha kan la chu kan training dang kan mong kal mang chu ni de mai chuma kan training chung khanin mod 2 le mod 1 kan ta mod 1 hi akar nga na kan te sa thlathum mani training chung hi thlathum kan training ta mod 1 hi akar nga na kan training ta ti khan kan training a mod 1 test mod 1 test a kar nga lo training to poni se mod 1 test a fail chuan ho wang ni mai mod 1 test kan training do na khan satisfactory ka ti kha sipaina test chumi hun chunga chuanin a chak lo ber po a thleng manang an tiang toren ta satisfactory kan te mai chuan chutianga thleng man chuan an training ta ni chuanin a next stage mode 1 kan te chuanin satisfactory en to lewin good apa sangai to ni chu ve ta na set ta thleng kha chu out tho ani mai good a chin good kan ti ta chumi thleng man lo chu training som thelo an hotir level kan penance ni ta chuanin kan training ta chumin no chuanin kan te sa chumin no chuanin akar riat na ngoro ka sei swalani akar riat na zo kan mod 1 kan test akar riat na zo kan tlat mod 1 kan test nei chuanin akar som pakhat na akar som pani kan training ta tro akar som pakhat na hian mod 2 kan ti ta chu final test ani ngal ta chuanin engkim excellent ngai ve thung to ne chu silai ka pon jet lan po ni se chin up po ni se push up pull up po ni se engkim excellent ve ka ngai te excellent noi chu thon ho le ve ka ni mai chuanin silai ka po excellent ve ka ngai pistol and MP5 ani ma ti khan silai ka to ka a chi sang kham ve mo ka nan chi sang te han ti ta chuanin chumi test pani kan pass no chuanin tian MSG yang black cat chuanin kan lo black cat chu kan lo ni ve don tang chu NSG black cat chu ma chu kan training dan kal mang chu ni de mai soi kim lo kan nei mai thei bok na china khana shom na lai hlir kha ka soi dewa engemo akal du te kan lo hlau ang ti de ka hlau dewa mishing she sel chapa ngai tan chuanin engma hlau buram lawa an nu mani NSG kal nom na em pakhat chu enge hun ol kan nga lu tuk training chu ha thla ataf amar chu hun ol kan nga kan free kan relax boka chol huna chol working hon training hona training khatiang tap khane me chuanin lift te la ol sam lift kal te la ol sam le zwal ta te khan chuti te kan long mo te zung ta ka chan chu machine te kan lo in dai we dawa en khoi huna po dar vak kha kan ni lo ta kanam na hona training le khatiang de ngol khana me chuan silai ko engkim ga freestyle ve ni chumo NSG chuan army ang thapa kha ngai lem lo ta NSG chuan freestyle de kan nong ati kan khosa building engkim ni se first class ve kan ta tuna kanam no boko kolkata po ho tuna kanam na building ngot po chong som panga nia kimani om na big chong som pakha ne lift elevator veka engkim facilities kha chani inang ma polin lockers banga nglo kil be thlap ang kadin facilities engkim room po changkang a fel file to anuam na to chu energy chuanin hlo te potlemin alo travel e deuta chuan kan freestyle silai ka an silai khoi te khatiang kha silai ka bon freestyle den ka pa de khan engem bo discipline de noya ka kha discipline chu tho mai ro chu army ang em khatiang ti burang kham lo ni chu chon arthil engkim ka freestyle anuam training po nuam silai ka engkim ka anuam vek relax po kan nga game khel no hunte kan nei tama ti khanin anuam ani chu duty point azang khai kan oi pastel zanga ti khanin alo ma se training chu physical te chu atafren
ta phang ti mang mo jing physical training kan ti PT kan lo ta si pa chuanin heng te chu an du lo rang mai ro chu si pa ya tan ve ro chuanin try thei lai kum lo over to te tan chung ga soi thei lo ta ke nia experience nga tak tak tan jo amar chu ke ai junior le chong te mang khatiang te tan chuanin vai khat si pa ni ve energy to try ngai ngai tura ka nga ge ma chon achan chu kum thum kom ta ti hian ha huna kan ha dam huna kan ha dam ko training ten te kan culture ang stay dang kan kala te kan thlo 9 min roi te kan anu ham lu tung engi eng ting ka tiang sipai tak hi kan ang le zwal ka te meng mo khatika soi thiam dan chuan ka tiang khani mai Black Cat Commando ani nu hian firfia ka chet na do chu anjir ber ania anin cherngor hle kan training center ber hi manesar Haryana manesarenta kan training center chuda chuanin training center an group sang te khana in tender veta 11 SRG 12 SRG 13 SRG kan te khan 51 52 kan te SWS kan te logistic kan te ang khatiang signal kan te ang lungang khan ve ta ni mo chuanin chumi lawa chuanin unit kan te ang hi ni meng chu ke ni energy zone hub kan te ta HUB hub khatiang ha kan te ta chuta chuanin India ma hayan mun kan khopui deu ri meng panga kan in tren sang ta chuan khang kan ming kan in pezel ta boka kan ming khaju kan number kan i peta kan number ka chu soi khelo taila chumi mun nga chong kan zar par ve ni chu energy hi wa hlom lian pui ang khanin chung ho chon in state kan in sem le ta chumi state chunga boina lom chuan in kan kalanga ti khanin kan training chu khanin kan nam na tur te kha du than thei pon ni lo kan ta ni Mumbai Chennai khatiang khan na tur khan lo set fel vek ta ni ka da khan min thon ta te khan kan kal ta chuan in training kha kan nei chun zum ha ni tin training ani mai ta kan training hian in zinga in tinan thlasika de chuan khwate lo war har kan do tlai de ta ni puya tho ma de ti lo nga khating ka chu zing ka ren tlang puin dar nga ti meng tlangin dar li le chan ve ten ta changin dar nga le chan ve ten tho ta lai hol kala ta le dar nga te kan lo tho ta chi khanin physical training kan nei ta zing ka ra hianin tar kar khat le chan ve kan nei ta physical training he te khanin running achangin kilometer thum kilometer nga achangin kilometer som ni ten ta de khan kilometer som ni ke som ni nen te kan tlan le lo training life bo kan te khanin zingkara hen chuanin ke zinga te chu ke zero khichu parmanin kan siam ta bakan bega henin hei solid tape ang abba alien pui ang kha khati ang ganin kan beg he kan cha ka te theng ber hian ke zero nge kangai box te hang kan cha kan siam ta parmanin kan siam ta pa chu kar ni khata voi ni te kan ak ta de kan tlan ta zinga dar nga de kanin kilometer thum kilometer som kilometer te hangan tlan chok ve zia ni chumo ni tin hianin asan kan tak chodin zirto pa hena taf bera zirto pa hianin kilometer som ni la jon som ni han kan tlan rin ta chuanin kan tlan zo atlan hi chu kan tlan pop ni me a ground exercise si ala ataf ver jok tu ni te han kan physical an du ta ve wang hin ti han kan ti ta physical kan zo ta chuanin amar chu kan tlan ma te kan tlan nu ten stretching kan nei tha me ma tlan ma stretching kan nei tha kan nu cooling down ka ting ha kan nei le thlap tha chuan chumi nu chon dar ruk le chan ve ve la te lo zo ta kan han chol ve de wanga dar le chan ve ve te kan tran le ta second plate kan te mai ta si pa chuanin firing ani lo chuanin rappelling kan te ha ta in chong atang oi thla ka tukvara lu window entry kan tiang rappelling kan ti te slidering kan ti te rappelling apo window entry kan ti te spiderman technique kan ti aletling zonga han chuk te nakina video apo an mo tho tura ngai taila aletling zonga han chuk ti te le Australian rappelling kan ti flat wala adinga han tlan thak zung khatiang wel tha kan training ta chuanin class hi om vereng boka room entry technique kan ti kan na ber kha chu counter terrorism khani wangin terrorist ni in me face tur kan ni wang khanin mai chana in peiturati kan ni wang khanin window room entry technique kan zirta room alu dan turte kong khar lawin honan ingtia ti turnge kong khar lawin kharin ingtia ti turnge ti te kong khara zimin ingtia ti turnge azawin ingtia ti turnge ti thleng khanin ti khanin
kan zirta kan training ate bon training instructor te pon tu luk ve a te khan instructor te no luk te min zirtira kan practice ate khanin kan tita chuanin chu second grade dar som pani le chan ve achangin dar khatte po thlenga kholum line ani som pani thleng te ni khovo lai do chuan dar khatte po ni ve thawa ti chuanin dar khatan banga kan ho cho kan e kan in ball fire cho kan e kan mu ha dam wang atlaya darli le chan ve te game khel torin ganon kalet ta ni kan futlaya game khel tor football volleyball gym khel tor o ka soi mai lag chu gym lovers hotan phai chuanin energy chu kal nge chi gym tu hununa free time khel tur omreng engkim da vek man ro engkim gym free ngai lo thlon vekin du hun na gym khelte body siam du phetan phe jon gym kal energy rong kal ngi tur achan chu gym thal tok trainer an ati meng trainer ran pa pong ko ta gym lo khel thang an oma sek pui nom ve vek tho mo ka teng kan an lo ti thai ta chuanin tlai chuan game kan an khele de khan roll call tan chun zama chuanin roll call zo chuan kan hawk in ball fire cho ya zana duty joining duty na me duty lo chuan but na duty te po khani chung antinan RTF kan tita RTF 1 le RTF 2 kan in chen sang ta RTF 2 kan la chuan khani kan RTF 2 duty te po na si heta kan she thiam dan tur joining handyman kan ti meng mo khatinga nga tran te khalonga ta driver chu ran pa nam shrim ta driver bulani pakhat tan thut nge nge ngai thina khatinga kalangai te office na ti ngai te le engemo mesa mo kuklo pui tur te khatiang khan kanam vengai thini RTF 2 kan ni la chuan chutiran duty zong de ha kan ti ngai ta RTF 1 ani le ta thani nu a chuan a in change le ta RTF 1 kan ni vele thung chuan training chau kan ti abak engma ti ngai lo top duty ngai lo wa kuk mesa kalangai engma ti ngai lo kan training top a kan ho kan e kan mua kan thoa kan in khela kan ho kan e kan mua tiang khan me training lai kan training ani me chuan chung chuan in hong kan mang ta za de han kan no jinga kan thawa chuan in chuan e thlatin hianin a thei chuan rem chan lo chang te chu om ve zel zowa entinan tun thla metro lein noi rela exercise te lo nei ta la training lo nei ta la adot le chuan rela te kan lo nei le ta chuan adot le bus te lo ta chuan Kolkata hun chunga Kolkata kong wangin Kolkata area big soita la Kolkata hun chunga building lian deuh kan ti ITC ti kan ti te Royal Bengal kan ti mo khati ang te chuan Viswa Bangla kan ti te khati ang building lian puya khanin enge training kan vanai chen ta ni zana kan training le hian chuna kan nengai lo ta chan ju black cat kan ni na chan ga chu tom na dum kan hak wang tom na dum kan hak na chan chu zana mu thei lawa kan chen jung khati ang nan de khan lo ni ta chutiang chuan kan nei ta training kha chuanin chu lo chu in station big an ta out station exercise kan ti ta state pona kan vakal ta ti kan thlona home ministry noi kan ni wang ne ji home ministry te kan in India ram sarkar te kan thlona meran pe a thlona in kan kala exercise kan ni training kan ni internan asama te kan kalta ke po sama jong kala chuan ranchi a kal bok ta jar kana kan ta han training kan vane te han kan training kan ne zan ni te kan vane ta te kan zana cha kan te chuna kan dress a zana kan te kan training a chuan thlona kan hole le ta chu out station lo ta chu out station ni kum khalai voi thumbel om the ka se solo chon chu tiang vel chu ne ta hun state dang thlona hun te pok kha thani thlona kan kala te kan free velin ram phang nan te kan lo thawe am ta mo ba ka training ke mai kan training kha chuan out station te kan nei phe te chuan in enge keima khan eng chiang e kalo training ve reng ka training chung khan le hetilaya kom no muna khan eng chiang e kalo zir ve reng ti in test na te bo khan i ve hala mo improvement ne tur khatinga kan kal reng khan in kan vakala kan va training mol to pani big lo kan kal main ke mani ongna kan training team kan ti te kan BD team kan ti bomb disposal team kan ti te khating khan lo vakal ta chuanin hel lem te khan lo va shoi tan lo thuklo ta hel kha chuanin bom te khan overcome ta khoi lai bo khanin entirnan nge pressure ang chi ten lo kam ta foot met no ten lo da ta ba khate lai kong khar lo do na kan vara a ai apuak to rang mo apuai khan pi paran te aron reward vata kha apuak ang khan me kan bul observer ten amreng time in endik tu ten amreng ta ama so mai chu reflector jacket ten lo ha an shet chan te nan khan mo khate kan training kan vani po khan kan ni mol top lo ni chu
thì cái hell ten lo aman lo da thì cái bomb ten lo kama suspected ID kan te khatiang zong zong khan lo da ve ka khat mi muna chuan in entirna na missing civilian te khan lo man tir lem lem ta khatiang khanan lo ti thlap ta chumin no chuan kan va training ta khania ril rup pe deuh tan le engemaw o lulu lati tak zeta vati tan chuan a hlok thlak ve thina ni chang chuan hin chu kati thave hle mai han ti chang te po ma ni a hinan shet me a chang chuan in wen chu kangai to lo to ka engma ril ru lut lo kati thalo lu tu atak tak alung ita se tiang kha ei atak tak real situation anga ngai theina te po khatam tak om ve ni a anom zong clear chuan anom mai ro chu atak tak ang tura han ngai to han ti tak tak te chuan in i azam ve rum theini mo practice na mai ma khani se mai ro chu anuam ani chu ma khatianga vati kha tak taka ang ava face ve tak tak kha anuam ani chu kan training dan kanam no kan training dan tlang pui chu ani de mai chuan in thlona air force nen hian in between ta hi chu kan nei zin ve de hleka heptar training hi chu thlona tang te hen kan oi thlave thin ta chuan in style kan te kan in khai ta video kan da thau tu rangai ta la kan in style level ka chu thlona in khai han ti te chuan thlona tang han oi thlak hruya oi thlak an ti vel ka ting te boka kum khata hen kum khat zong lovin thlakhat hi jong kan nei ve de thlakhat thlan hi danai kan nei ve de rang ka ting te boka ma chuan in kan training hian in engkim kha cái mà ni tập kan kal long jo communication an kal tel ve ve ka BD team ka ti bomb disposal team te ka kan BD team kan in biak pon da engkim connection boy pu tu zong zong chuan ui fing kan nei bok ta ui fing kan bro an kala chuan in sniffers dog e bom chui chin ka teng a kan nei boka ka teng khan kal boka teng khan engkim kan weapons kan omna ral thom pe mo kan kal ve ve ni chuma ka teng BD team ani mo ui ani sniffers ani mo attackers ani mo ka teng ka kan troi vek thin ni chu kan training dan anuam zonga thlir chona nuam ve reng mo a shem ngor a thlir mi ta chona shem ma mer chu a hlim zonga ngemo zonga thlir thiam tan chon training cho kha chon thil shem lu tuk chu to lo chon in pu te ngai in po boka mun dang anga han ti rem ron kham no pu te po an freestyle ve ka in anom in biak por reng kha communication a tha a in set thiam na tama anom khop mai anh chơi được bật mày hành kính lỗ nghe hành bị lồng sân lệ là hành tiếng chi tệ ngắm một chết sửa tỷ tệ mó lệ thì áp phê bằng chi tây ninh chuộc thì là bằng chi anh khá ông về em hai cái tỷ là khăn sới đi rồi cái này là mong tỷ rồi bữa hè đi test masa ber satisfactory pass ngay cái attend chu yung ta changa pe lo lu tuk anon tirlui ing de tom thape silon on tirlui te phanam ve thong ni athen enge in volunteer ka training du ngoi tiaron kal ngoi te ponam lai khana chen churon tirlui te nam ni kha ho kha chuan in test ka fail a hole ba khan ril rom lo ta an test a tira he jon mi za samha ti ver hin an ho pop zela vai ni khatna he ma psychology test po om pe ngang lo chon physical test a pass chu za thla ka ngai ve si amar chu psychology te chu van ne le van doi deu te lo ni beta khatianga til thape lo ho du kha chu khatiang han fail tap ta tira he jon za ten an ho tap an chok va pu tang an lo tam de kha chu na chan chu ti thape lo kha chu an ni tan po training tir khanam ziam lo ta mar chu ti thape ik le engemo interest de te an van doi vio ni lo chuan khatiang kha chu physical an that tho chuan in khatiang chok kha chu me ma lo chuan in training lai hian ni sari chung chau sig report kan ta kan in dam lo te khatiang khan ni sari chung chau sig report kal the ta chu ai rei an dam lo chuan automatic in thon ho nga ni mai a chin tin an kut tliak te panama kan am lai pakhan kut han tliak te ke han tliak a tliak eng lo pon ru pel te khatiang halom ta han kha chu van doi wang leo lo ni mai ro chu a training zom thei meo lo wang in thon ho ngai kang chun thon ho mai chuan training la ya shom til tuk ka training zom thei to lo ti kha chu na china soi de a soi to han ti la sayang khanin anom ve zia ani ni tin kan te meng ni tin chon om lowanga amero chu kar khata ni khat hi chu anom ve rang an mani hianin min push ve rang min tilui ve rang boka kanan internet china ka soi zan la zan kho ka push up te kan ti ka ti ang kha
ka tianga ti chapai lo kha teu ka chu pen le paper kharon ron la ro ka ti pe to lo ti sia ro tu na submit ngal ro form ka fill up ngal ti khan anon ten thei mi ron vào về nàng đều khăn ấy chứ mà cái tiếng khăn tị trận đồ là khăn cái tiếng khá ấm về đấy một cái mà chú cái tiếng giống cái mà như ta nó chặt tur atira instructor thế mấy anh xua lẽ cần tị cần nghe ngồi thế khăn cần training top don là mà chọn mình bùi nó sắp bể tu cái mà như ta nó trăng cả hay bể cần pass lâu lão bể tu cả alo ni lẽ lâu giờ xem mà chú instructor ten lâu chặt gì anh rilu lâu giàu gì mà anh instructor tu ta anh lâu tin gì khăn mi energy bi ka hejong kap muchi ang khop mai atira kan huat kai ma ngai pon ka huat deu ka ngai deu atira he pa hi cho ka lo ti ngoi kha ato perra jon min do sak ber tu le ka pas lo lao ber kha ani le thau sia ka tiang kha instructor te po ei an ril ru kha enge a lo shom ve don chin tur zia kha ka tiang ka sha thiam de as well bi cho de mai chuanin tui ngam lo le zwal tui atang fit som thung le som lin karvel ni garinga tui kan zon thlak na hi chutrang chon tui hente na kan dingi la kan zong thlak pop ta tui ngam lo shim kheu ngam lo kha nam ve ta swimming pool la kan zong thanda tle man athuk ve dawa chuta te chu khatiang ati tingam lo top te kha chu ho kha ni me zon thlak ngam meo lo chon mo khang te ka chu an ti za khami kha chu adoi ve bo te meng pakhat thiong ve cái chú tu cần họ tiền hàng mấy cái tiền thì cái chú mà tiền ngày nào cũng là chú anh in rèn sẵn lâu chú tiền in mình training tí uluk viêu thôi nó khá nên cái tiền ngày nào cũng lâu bền ngang lâu chú anh in rèn lâu không mấy chú tiền in sẽ thiệp nó tục khá làm lâu chú final test a car som bạc khát anh train to po anh fail anh họ tiền ngày chú anh in ati thapay lâu tăng khá chú anh muốn lâu top mấy mà sẽ car som bạc khát chung training to fail chú mà chập lâu ho hin lâu đấy anh không ai khác gì chứ bắt lính phần này tổ bây giờ cái mù lai nghe thế này xuống thở rằng cả chân cho training cả hạt lạc vậy mà cái mình nuôi chú training anh phê là anh hoặc chú anh bị từ hít là rồi mình không ai lạc ông tục các chú van này van thôi này mấy chú anh cái training lại hiện in Sunday tin lu hin nor kolang ai ziet kol reng machine này về lo chú blade tin cái gì sắc mấy bletin kan ziat kol mal la mande ante sa mande hianin lo buk chuanin a buk zong kan da sang punishment ni le mai de hanin katiang lo ka chon za na ini po thim do na te lam kan zia ve chung lo thei ngil chang te lo ve mo chang chon Sunday chau res kan nei sia res nia chon mut te kan lo do am ve thing sia chang kan lo mut tui ve lu tu ka kan Sunday a po chu working zo vek to nuwa te hanin mandira te kan kalta te kan no dia kan ke res chu ni chau chu ni deu mai pu Joseph hi NSG a aom lai hian silai tellova in sualama instructor ani thei hial nge ne NSG kaum chu hianin USC kan ti an am combat course hi kan training center tho mani sara tho en aom thina chumi chu kumsang ni le som ni August tha khani tang ke o ka thakat course en tani sumli panga course en ta chumi kan kal chuanin anam combat kan ti chuanin self defense kan mi ta silai tello in swal kan mi ta anam combat ni chuanin kami silai tello in swal ti kan sipa chuanin pon is invent ka first safety first kan putta invent zo kami attack dan vel kan zirle ta chumi a chuanin kan course a kanin AXI grading kan mu ve chuanin kami I grading ka mon ho kan unit kan nam na te ka let le han kan naw pang local third te amo pon lo tang te pon Assam regiment te Bihar regiment te po han ron ko ve thina kami class pe to kan chu kakala ka pe ve thina chu ka special ve de na chu ni mai no he mai ani chuan energia in lu nu hian operation te in nei tam ti kha sei chi nge chi lo te po a fiat lem lo khala kha a sei thei chin ang te om chuan in sei chi lo pom chuang lo mai ro chu ka hun kai ma ke ma tam chung hian in NS yang chuan engma operation ka ting ha kan nei lo ka kom ma de chuan lo nei to a mai ro chu ka om ve chung hi chuan in operation ko khat ma khoi ma kan la nei lo atang to te chuan mizo thalai te chu atam theyang ber lu chun zomzel turin anfuya chumi tur chuan annun uluka
tumru le tuar chhel turin thu an hnut chia ne